le ka thon thu chiar lo ngai thatu te amasa in chebai le ve kule malai hian lalram pakhat calories lalram anti hi a oma chu lalram chung chu lalram dangdai tak mai hi ani a an lalram chunga thileng kim mai pangpar te an lui te le thileng po mai chuan chimbal rong hi an pudeu vek mai ani chu lalram chunga kulro pui le lui to tak maya chuan lalvanu orurai chu a oma lalvanu orurai chu a mel that em mai baka chuan chimbal rong samsei em mai hi aneya chu acham chuan thil ti theina ropui tak mai hi nein asam khoitu apiang te chuan chakna le damna te thil ti theina te anlo nei thar le thina ni lalvanu orurai chu lalvanu ngil nei le mel thatak mai ani mai baka chuan chu achama thil ti theina ropui tak mai ani awang chuan an lalram chunga mitin te chuan an ngai sangin an za em maya a thil ti theina awanga an nanna te ti dama alo thina awang te an thlai chin te pon alo that pha zel bok awang chuan an lalvanu chu an ngai hlu em vekani lalvanu orurai i samathil ti theina omawang chuan lalin chevela pangpar te le thingte po chuan englai mai puin an parvul pha na sa em boka an par moi tak mai te chu lotlanin sawa te le khwai te phengphelep te lalin bul huan vera te chuan an lo thlok kwal ve reng mai boka chu chuan lalin le a chevel te chu ati nom pha zual hle bokani lalvanu orurai i chenna kulachanga ladeu tak mai ram hnuaya chuan kulhlui le thimdeu rup mai hi a ve boka chu kul chunga chuan doi thiam zarai hi a chenga zarai chu a mel chiat mai baka chuan a mel lan dan le a pian thung vel te chu anel lovin arap hle maya zarai chuan magic thil ti theina anei ve a mase lalvanu orurai i anglo tak mai in ani ro chuan a thil ti theina te chu thil tha ti na mang ve lovin khuvela chianna a thlen jok thina zara in a thil tumber chu an chenna lalrama chuan chiatna thlen le mipui te nuna siomna thlen chu a thil tumber ani reng bokani mase zarai chuan a thei top chuain mi te nuna le an lalrama chuan har satna le thimna thlen tir tum reng ma che lalvanu orurai i thil ti theina alolan vele chuan chunga thil tum zong te chu ti chiatin alo le thina chu chuan zarai thin chu atirimin lalvanu orurai chu a ho em mai ani chu wang chuan zarai chuan lalvanu orurai i sam magic thil ti theina te chu a thalo zonga herdang lamsak atum ru em maya a thil ti tum chu ti turin arukin ma alo la ve renga zan khat chu zan thlaeng nuam tak mai hnuaya chuan lalvanu orurai i apindana nuam ti taka alo thutha chul mek lai chuan apindan chunga chuan savadum hi arun thlok luta chu sawa chuan rose bar chuai vek to mai le lekha thon hi arun keng tela chu lekha chu lalvanu orurai chuan a han chiara lekha chuan khongai takin he rose bar chuai to hi isama magic thil ti theina mang khan lo par vulti le turing kangen che ni ti hi alo inzia ka lalvanu orurai chu lalvanu ngil nei le ril ru thiang hlim tak mai ani wang chuan thil thalo aniang ti reng rin ngai na a hrilawa chu wang chuan asama thil ti theina mang chuan chu rose bar chuai vek to chu lo par vultir le atum ta a ma chi chu da chuan abe se lo tak mai thil hi alo thleng ta a
chu Rose bar chu asama a han dai ve le chuan Rose bar chu mi al chin em ang mai hian alo om ta a chu chuan lalfanu ororai chu a thona sat awang chuan a kutatang chuan Rose bar mi al chin alo changta chu a pai thla a ring takin a chengal thot boka chu a au thom chu chia hlo nula pakhat chuan lo ria in lalfanu ororai pindna chuan rang takin arun tlan luta engthil nge thlengta lalfanu ti in arun zota lalfanu ororai bula arun din vele chuan lalfanu orora i sam chu ti pal thil thu in awa khoi fu palta a chu vele chuan a aya thil mak zok le duom lo zok mai lo thleng le in chu chia hlo nula chu uchoka arun chang vele tatlat mai ani chung thil thlengte wanga lalfanu orora i hril haile mangang taka alo om reng lai chuan a pindan chunga chuan doi thiam zarai chu arunin lana lalfanu orora hena chuan chibaile lalfanu orora tuna chuan ichunga chian le wandoina chu alo in chanta sawa in arun pek che Rose para khan ka an chia kaloda to wangin heng thil zong zong hi ichunga hian alo thlengta ni hi tuna tang chuan he ichimbal rong cham thil ti theina pethin tu che hi midang te ta na chian na thlen tu alo ni to zo kanga isam khoi tu piang te chu an chunga thil thalo tak mai lo thlengin ramsa je bai om tak maya an lo chang zel do do na ni ti in asoya chutianga asoi zo nuwa chuan in ti thei taka nui war chungin chulai hmuna tang chuan akal bo le ta ni chu thu lalfanu ororai samin mi te ta na chian na a thlen sak thu chu reilo te chung chuan chu lalram chunga muntin renga chuan alo dar chuak tawata chu wang chuan mi puite ama ngai chang le za em thin tu te chuan lalfanu ororai chu an lo chi in an lo hlau chan ta a abun hnaya kalngam po anum to lawa lalfanu orora i an hmu rual chuan an tlan chia san ngal zel tamai ani chu chuan lalfanu orora rilu chu atina in sheom atita em a chu wang chuan chung thil thalo zong thlen tir tu doi thiam zara i machon dan tur chu angai tua ve chanta a an lalrama chuan zalen na le thlamuan na thlen tir le nge chu atum ru hle ni ma se wandwai thak tak mai in chu athil tuma po chuan a hlotling le thei talawa mi puite chuan ama chu an hlau to mia wawang chuan lal in atanga a hankal chuak ve te po chu la om mu in an lo mu zel to maya chu wang chuan lal in pela pon lama akal chua po an lo rem ti sak to lawa sipai ho te le mi pui ho te changrua chuan lal in pon lama akal chua chu lo rem ti sak lawin an lo danga doi thiam zara i machon tur po chuan akal chuak thei talawa riluna le bedong takin lal in lama chuan alian le ta nak naka adu reng wang po ni lo chuan lal in chu a chua chan thei talawa lalina chuan mitang ang mai in a tareng mai ani lalfanu orora i te lalram thlenoma chuan lalram pakhat hi a ve boka chu lalrama chuan lalfapa mel tha le huaisen tak mai lalfapa i thena hi a oma lalfapa i thena pa chu lalrama an lalber chu natna thalo tak mai atura wangin hunrei tak adam lo to a apa dam lo na wanga har sat na le buaina tam tak an to na kalai chuan chu lalrama chuan khokheng na satak mai hi lo thlengin an thlai te alo che zawa thlai thar te an nei tak lawa chuan an lalrama mi puite chuan har sat na namen lo chu an tok chanta a an lalram mi puite turna te a han ria chuan lalfapa i thena chuan a chin fel dan tur angai tua fata mi puiten e tur an tlak cham mai lo na a thei top chu a chin fel dan tur
angai tuan lama chuan lalfapa I thena chuan mi te ti tang chuan lalfanu aurora I magic sam chanchin te asamin chianna athlendan te alo sheveta a azir chian le zel na chuan ama chuan lalfanu aurora I samchu vane na le mi te ta na damna thlen tu ani dan te anchia atwarta ka wanga chutiang thil chu achunga chuan thlengta ani ti te a sheveta veka chuwang chuan an dalram chunga chian na thleng zong te po chu lalfanu aurora I magic sam chu ti thata aum le nuwa chuan an mani tan po atangkai ve the be se yin lalfanu aurora I chanchin te jirjiang tur chuan a chen na kul omna lampan chuan an lalram chu chhuasanin akal chuak ve tangot mayani lalfapa I thenan lalfanu aurora I chenna kulmbul a hanthlen chuan chulai hmun vel chu alo re thuap maya chulai hmun chu a re thuap maya wangle mi tu ma hmel hmu tur a om lo wang chuan a nelum lo lek hial maya lalfapa I thena chuan a ti tur chu a hre chiang hle a chuwang chuan kul chunga chuan lu chakum lo hle ma che a sakora tang chuan chukin kul chunga chuan a pen lu ta a chu kul chu an sakna a rei tu em awang chuan an sakdan kalmang te a in dan vel te chuan a mitala in munom ti takin a thlir kwal vela koridora huning mo chen a kal nuwa chuan lalfanu aurora I pindan chunga le khabu tam tak omna a lo thu chu awa muta a abula tukver zau tak mai tang chuan thlaeng chuan ron chhun lutin thlaeng moi tak mai hnuaya chuan lalfanu aurora I chimbal rong sam chu alang tle sep maya thlaeng hnuaya chuan amoina chu alang fia hle mai boka lalfanu aurora in lalfapa I thena hmel alo hmu chuan makti taka lo en chungin tungei ni ti in alo zota lalfapa I thena chuan chungkam damdap mai le nelom tak mai hian lalfanu aurora chu alo chang le ta lalfapa I thena elison lalrama changa lokal kani e chuan chimbal rung samsei moi tak mai inei awang hian nang hi lalfanu aurora chu inge yang mo ti in alo zot le ta lalfanu aurora chuan o ni e lalfanu aurora chu kani lom chuan engwanga helai hmuna lokal hinge ni ti in alo zot vele a lalfapa I thena chuan kan lalrama khokheng na satak mai lo thlengin kan lo nei tu ten thlai an chin te an lo chejawa chuwang chuan eile ina na satakin harsatna kan tuk me kani ma che mi te hne na changa kalausia danin isamin thil ti theina le mi te ta na malsum na athlen dan te ma che an chia itwar ta ka wanga isam chuan harsat na le chian na athlen tak jok thu te kalausia ve a chuwang chuan kan lalramin harsat na kan to me ka te itan puina te kan don thei hlo be se chung le nang pu in an chia iturna changa katan pui ve the che be se chungin helai hmuna hian kalokal ta ni hi ati a lalfanu aurora chuan atira chuan I thena chu rin tur nge rin lo tur ria thiam harsa ati hle maya ma che lalfapa I thena hmel a hanen chuan mi fel tak ani a ring ta a chuwang chuan a hnena chuan chanchin zong te chu engma chep nei lovin alo hril ve ta veka an pahni chuan rilrui in po tak chungin an ti thi dun ta ni I thena chuan lalfanu aurora hnena chuan kan lalrama kan thlai chin te an chiat vek chungchanga hian tu mo phurna nge ni ta angle ngai dan te ineyem a han ti a lalfanu aurora chuan ke chuan doi thiam zarai thil ti vek ani ka ringe a chan chu ani chuan khovela thimna thlentir le
mi te chunga thil thalo thlen tir hi a thil tumber ani lum ti in alo changa lalfanu ororai chu nulamhmel thatak mai ani mai baka chuan miril ruthiang hlim le ngil nei tak mai ani ti te a han hria taka chuan lalfapa I thena chuan a chunga an chia laka changa a zalen theina turatan chuan champui dan tur ngai tua nge adu ta a lalfanu ororai chu an chia laka changa alo zalena acham thil ti theina te alo nei le le ni chuan an lal ramin har sanna an tu mek chungchanga po chuan ororai chuan a chanpui thei nge don ani ti a hriat boka wang chuan lalfanu ororai I zara I an chia laka changa zalen thei dan tur chu arang thei ang bera ngai tua pui atum ta ni ti chuan I thena chuan lalfanu ororai hena chuan orora I chunga an chia hi hli ani theina turatan le har satna I to zong zong te laka changa I zalen na turatan hian ka thei to pin ka chanpui don che ni ati a adin munte hrethiam tu le ama chanpui du tu a han tun ta ka chuan lalfanu ororai chuan be seina te alo nei thar le ta a chuwang chuan kum khat zet mai kul chunga ama chawa atom to nuwa chuan avoi khatna tan kulpon lama chuan lalfapa I thenarwa chuan alokal chuak vele ta ni ororai chuan lalfapa I thena chuan ke hian mi te ta na malsomna thlen tu ni le zel ka duwa kan lalram mi puiten ke ma rin na an nga le thena turatan le chanpui an ngai na te ka chanpui le thena turin ka thei top chua ka du ni chuwang chuan doi jep tak le engma ti thei lawa kul chunga tom reng thei hi kanelawe ati a I thena chuan ole ni e tuna chuan nangma chau ini to hle nem keman ka chanpui ve zel don che lum chuwang chuan zara I an chia hi li ani theina turin kan pahni in tang du nin kan thei to kan chua dun don nia ti in alo fuile sau sawa ti chuan an pahni chuan sakor chunga an chuang du na doi thiam zara in lalfanu orora I sam chunga an chia a man te chu suit ani le theina turata na ama chu wa ma chon tur chuan an pahni chuan an kal dun ta ni doi thiam zarai chena hmun an panna kong chu a hau takin mun hla le har sa tak tak mai te an paltlang angaya zarai chena hmun an va thlen po chuan thingkung hling nei lian em mai hian an kong chu alo danga chuta chuan I thena chuan angun nam pai chu phor chuakin huai sen takin chu thingkung hling nei lian le shul em mai chu a beile ta a to pa chuan chu thingkung hling nei chu a kit thlu thei ta hlawani I thena le ororai chuan doi thiam zara I an beile dan tur chu an ngai tua ta a thashui manga an beile ta ni chuan ani chuan magic thil ti theina ani awangin an hne thei don lawani ti an hria a chuwang chuan an finna chu man tangkai an tum ta zoka I thena chuan ororai hena chuan fing taka kan chet angai don ani doi thiam zarai chu kan bul hnaya min be tura aronin lan vele isam hi lo dai tir dan tur ilang ngai tua ve char char don nia ti chuan isam chu alo dai ve pal hlawani chuan ramsa enge motaka alo chang ve nge yanga chuti huna chuan ol chamte in ama chu kan hne thei to mai don ani ati a ma che doi thiam zarai chuan an thu choi te chu lo hria in an bula chuan aronin lan ta a engtin nge ka thingkung te in ron ki thlungam zo ti a ron so yin thinrim takin an mani chu aron be zui ta ngala lalfapa I thenale ororai chuan an thei ang angin an lo be le ve a
มาเชวันด้วยลากตักไม่ยินโอโรไรจวนโดยเทียมจาราอีเบตุมาอัตลานนลมาจวนอาซัมจวนลัลฟบายอีเทนจูอวดายปัลตัลลาวมายาจูเวเลจวนลัลฟบายอีเทนจูซาจูปุยวาร์เตเรวเตมายาอลาวจังตานีจูจวนลัลฟานูโอโรไรริลูจูอาตินามาอินเทียมลาวจงจวนลัลฟบายอีเทนาซาจูปุยวาราจังตาบุลาจวนอาจุกุนเนียมาปุยกวันติเตลุลวิโอเกมาเทียมลาวฟิกันนีเฮตยังดินมุนาฮิยันกระดาตาเจนีฮีตีอินลุงเชตากินอาจับตาจอยมายาอาซัมชิมบาลรุงมวยเลเซไหมอาลาวชวนเวชินมีดังเตจันปุยนาอาลาวมันชินจูตูนาจวนอันเชียไหมอาลาวนิตากวังจวนเจรุนตักจงจวนลัลฟบายอีเทนางุนนามจุลายินอาตันตักมกมายาจุดยาโอโรราอิสัมตันอันนี้เวเลจวนอาซัมเลตลาเทจูอันเราเองเซปาทิลมักตักไม่ฮีเราเทงยินลัลฟบายอีเทนาซาจูปุยวาราเราจังตัวจูมิชิงปังไงอาเราจังเลตัดเราไม่นีอีเทนาอาเราจะเล่นเลตากวังจวนโอโรไรจูอาลิมมาโอโรไรจวนอีเทนเนนาจวนอีเทนก็หูตัวไงดูเราเจโมกับเราติมันตัวจีนดูนาจวนอันเชียละกจังอีเราจะเล่นเลตาฮีกับวันล้มตาเกมโอจูนี่เราเจจวนอีจุงทิลเทงเตวังฮิยันอินเทียมเราเลจิลรุนเรงอินก็ตัวโดนจีนอาตีอีเทนบอจวนโอโรไรเนนาจวนโอโรราดูนาจวนเกมาวังอินอิสมาเราตัวพาตานีฮีจีนอาเราสวยเวบกามาเชโอโรไรจวนอาซัมจูอปอยโมเบลเราทูซูยินมิชิงปังายาอาเราจังเลตาจูอารมณ์เบลจูกันนีทียินอีเทนจูอาเราชิลาจุดที่ลายจวนโดยที่ยามจาไรจวนอินทุสวยติค่ะอินดูตกตัวอินเลียมจันมุนมตักไม่ค่ะตูนาจวนเกนเปตัวละเวอินตัวนาจูอาเราเทงโดนตาที่ไปอินอามิจิกมังารอนเบจุยเลงาลอัตุมาเจจุดาจวนทิลมักตักไม่ฮีอาเราเทงเลตาลัลฟานูโอโรราอีซัมตันตากเลียละดันไว้ไม่เตจูเราเองชวักเซบยินช่วยอังไม่ยินอันรุนินเซียมาโดยที่ยามจาไรจูอาตักษาจวนเจเทมีอาเราดูรินอันพวลเบตัดลัดมายาจาไรจวนอาเทโตบชัวมาเชอาตาชวักเทตลาวาทินจิมจงจวนลัลฟานูโอโรไรเลอีเทนเตลกาจวนอัตโลมตานีจุดยาโดยที่ยามจาราอีพวลเบอันนี้นัวจวนอาตักษาจังจวนชีฮีอารอนตาจูจวนลัลฟานูโอโรไรเลอีเทนามิจูอลังฮัลเลมายาจูชีจูลัลฟานูโอโรราอีชิโอไลเนนจวนอาลาวอินังเจียไม่ฮีอาลาวนีโอโรไรจวนจูมักอาทิมาวังจวนจูชีจูอาหันชาราอาเอ็นเจียงตาเฮชีจูอามักเลไม่ตีอาหันสวยเวเรจวนอีเทนาจวนเอ็งทิลเงนิตาโอโรรามักอีวันที่เมเวตีอินอาลาวโจตาโอโรไรจวนอีเทนันเฮนาจวนเฮชีฮีกัชิโอไลเนนฮิยันไอนังเจียนีเฮชีฮีกันโนอินกันโนปันลายาเมนเปกนีอินอเพลเลลัมจูกาอูนามนูเบาตาอเปกเวทูสุยินกาอูนามนูจวนอาวรเวทูมินชิลานีจูอาอุมเจียจูเฮโดยที่ยามจาไรฮีกาอูนามนูเบาตาจูนีกาจินตีไปอินจาไรจูมังไงตะกินอากวาตะวงมายาจุดยาโอโรราอินมังไงนาเลงิลเนนเนนาอาหันกว่าเวเลจวนทิลมักตักไม่ฮีอารอนเทงจาราอีเมลรับเลอโดยที่ยามเปลี่ยนฟุงมักดังลำตักไม่จูจบเลจิลาเลวดังลำฮาลีนลัลฟันุเมลชะตักมายาอาเลวจังตานีจาราจวนลัลฟันูโอโรไรเนนาจวนอาจุงอาทิลตีเทวังจวนไงดำดีลิน
chu thiang mi zia apu tak chan le do thiam hmel chia le chual tak mai alo ni tak chan te chu a hil tak veka lal fanu ororai chuan ole apui la ve zara tuna chuan ithil ti te wanga in chirin mi thatak ni turin iril ru ilo thlak danglam ve ta lom chu wang chuan hun kal tu ai thil ti swal te chu ngai tu abuai angai to la ve tuna chuan ichunga thil thalo ti tu te hetiang din hmuna thlen tir tu te wanga I huat na le I khak na ril ru te hi I pai vek angai to do na nia o midang ten kan chunga thil thalo an ti wanga an mani kan huat le ta phuba lak du na ril ru kan pu reng hian ke mani pu kan ril ru adam theilovin kan na ve char char thau thin ani tuna chuan kan lal rama lo le le in kan una win ro kan rel don to don nia ka una nu ka mule le che hi thil dang zong a in ka hlim tak zetani ati a ti chuan lal fanu orora I ngil nei na le a hmangai na chuan a una nu zara ilaka an chia te le miswal tak mai ani na te chu chua zale nin mi tha le ngil nei tak mai alo ni ve ta a an una chuan an lal rama chuan ro an rel du na hmangai na le ngil nei na te midang te chunga thatna hlantir dan te an lal ram chunga mi pui te na chuan lantirin an zir tir ve zel boka an lal ram po chu ama ang mai in alo mo in chimbal rong chitin reng mai chuan mun tin chu alo lua khat le ta a mi pui te po chu an lal fanu orora I diklo taka an lo ngai awang chuan an in chirin a hne na chuan ngai dam an dil mol mola ti chuan an lal fanu pahni te ro rel na hnuaya chuan mitin chu lim tak le thlamuang takin an om ta zel ani ole tuna chuan bible chang toite kalau chiar le lokange thu fing te bung somni pakhat na chang somni pathum na thu hi tu po aka le ale veng tha chuan mang an na laka anun na aveng tha ni ole he bible chang hi kan ril ruwa lo vong in ataka zom tu ni theu kan lo tum don nia